chengzawa chu mangma wilam tura nal taka aro inche awang chuan chenghua ni chuan a ring hlel dewa tin an dan vel chu rin hlel ve shim bokin chenghua nin a inche nal em chan a hanzo te chuan chengzawa chuan lam mak deu alo soi kwala ma se chenghua ni chuan an in ngai zong ti chu an dan atang chuan a she thiam thawani Jimenga chu director jengin an in nei chim tura a som na te hlotlingin a hun taka avathlenga chenghua ni chu alo buain engkim mai chu tluang taka akal theinan a thok rim hle a Jimenga ngei po chuan a tho rim na le a then thiam na te chu a fakhle chenghua ni chuan anu le pa te tan in le tum thu le an du zong tura a rin engemaw zat a mu to thu a soya ma se Jimenga chuan a ina tangin an in son chuak thwai don ti a hria chuan a khwa a har rungal hle ani kluang taka in nei na hun an man zo hnu chuan chenghua ni chuan singan li mahuna beise na sang tak ani thu a soya nima sela liau ganga chuan chenghua ni chu a ring lo mai po ni lovin hlopun chung chang a soi po chu a ring hlela na thok te chu a puitlin theilo tur thil tia ma a pu ringot mai bok ma se chenghua ni po chuan in soi fi awak chu atum to bik lova liau ganga chu adu phot chuan a chua thei thu shilin abang du apiang chu tu ma adan lo thu a soya tin in leina tur alo khol to chu hotel sen sawatana ahman hial thu a soi bok badlar kuya chuan chenghua ni chu alei na thle a Jimenga chu kol ngalin an hotelin sumlama Harsatna ato mek thu te chu ashila chenghua ni nu le pa te chu a ina cheng ri tura shil turin angena ti chuan Jimenga chuan chenghua ni nu le pa te chu in thlashung lova villa a ri turin ashilani chu thu chu chengzawan a uwa sha tir ve ngal thwaya chenghua ni chuan Jimengan adu ve tak tak ani chu ringzwal sauma se lelam taka chuan ani ang adu ve tak takang ti chu a ringam chia chuang lova anu le pa te soi pui tuma avakal chuan soitan maidan tur a hriat lawa wangin a shele dewa chuta Jimenga zan tlan ron honen chuan in tokin chenghua ni chuan apuina awangin lom thuwa shila chu vele Jimenga chuan hun rem chang chu watin chenghua ni chu sanghaman tura atu ka chwa puya asom zui atuk zinga Jimenga chuan chenghua ni chu pona phur takin alo nga greng to a chuta chengzawale apa po chu sanghamana chua an tumlai tak alo ni ve che abuk nen a hu hawakal an rot tamaya kong tluanin Jimenga chuan nuilu sham atuma Mr. Mayanen chuan ti pa zel ma se arahman na anga thila thlen lawa wangin amut chu a fu lo hle chenghua ni chuan lo she thiam ma se engtianga han ti tur nge ti chu a she bik lova chu wang chuan ngoi ringin alo thu ve top mai ani chengzawa po chuan an bo rang chu a she thiam ve deuh tana chuta chenghua ni chuan a ril jam thu soin apa chu ei tur siam tran to turin angena chengzawa po chu apa pui turin atir phei ve ngal nima sela Jimenga nen in biak na an nei the an rin lain apa chuan she thiam lovin aron ti boy le ngala Jimenga be dong lutuk chuan a nga kwai chi a bok chuan a ril ru pele topin chuta po chuan atluang le thei reng lo maya ma se chenghua ni jok chuan aman hlau mai Jimenga chuan rang takin awa pui ngala ma se apuye ti lo chuan apo natlu tuka wangin an sanghaman chu thingkunga chuan atang tadaya awan duaina chu akal tluang chiang hle director jengi in nei na chuan van nei thlak takin singan li hotel chu a tha zongin avur lar tawak maya mitam takin an hotela in nei na buat sai an du thu te chu an po sup mayani chu hlotlin na chuan chenghua ni chu atihlim tak zeta chumini chuan anu le pa te chu tlo tumin hotel kota chuan a taxi ko chu alo nga ka chuta po na zuri pakhat loading ve chuan ti buain chenghua ni chu zu in puya som phe ta tuma chenghua nin hoi hom taka a hnial chung po in chupa chuan anor lui chen thawani chuta ral khata tangin anu chuan aron hmufua afanu chu wa chan ngalin a phe khokbun lai nen chuan miswal chu avota shep maya chupa chu hlawin atlan chezui police te chuan an pani in station a an go ve a wanui chuan thil om dan chu soi fe in afanu chan nana chutianga chetamai chu ani thuwa soya chu vele chenghua ni chuan anu chu nge takina kwa lom thu a shil molani
reivak lo hnuah jiminga po chu aron thleng ve thuaya zuri pa chu hruai shangin ti zam nan le case a file lo nan engemo asoi puya tin hi donga chuan piwanui chu phekok thar ron ken sak bokin zuri pa chu a inhliam nat shan lawa wangin police ten piwanui chu warning perengotin an chu avele mayani zana chuan jiminga le chenghwa ni te chu huana chuan an thu mai maya chenghwa ni chuan anu apuina awang chuan lom thu shilin chu jiminga po chuan rem changa la in chenghwa ni laka aril ruput mang dik tak chu asui chuak le a chenghwa ni ham hai lutuk chuan chan mai dan tur po a shelo chuta jiminga chuan airport lama changin kola donga achian jangji wi wallet ruk bo chungcha nga ni in rang takin jiminga chu mrs changi fanulam turin police station a chuan avakal ngal jiwi chuan university akal chan ve che a jiminga chu ramdanga a chung zong khan dan anga jiwi en kol tu berani jiwi chuan ramdanga omanin to ema wangin athu in university chu achol santa daya mase china arun thenrwal chuan airport a mibum mangtungin natakin ko tathlaka police ho ma apo chuan jiminga arun thlen ma zong chu a hau chun zom char charani jiwi chuan ho adu thu soin a ina shwai turin angena mase jiminga chuan anuna chuan in ruladu to lawa wangin anu hnena athla ho da zoka Mrs. Jangi chuan afanu in college aban santi ashya chuan athin rim hle jiwula chuan enga vakma anga email lo hle a streamer lar tak ani to awangle followers po ane jeu to thu te chu soin ramdanga oma pe to lo thu chu asoi mak mai boka anu thin rim lutuk chuan soitur po ashelo chumi zana jiminga ho chuan inchung chhona kailon to pa light lo in chi chu ahmu'a chinghwanin aloda saka ngain alom hle chinghwani chulom thu shel tura tek satuma mase amu hilati buai alawa wangin light thalak chu a social media chuan a post a zoka chinghwani chawina ahmu theitura da zuin arin lo dewin chinghwani chu alo lamu hillawa a thalak post chu aron reply ngal atuk zinga chuan piwanu in tuk thwan tui nai takasiama mase chenghwani chu ahnalama abuai ema wangin anu eitur siam chu a isakman lova chu chuan anu chu atin hwal ve deuti ahmu chuan chenghwani chuan anu chu senior cooking class sa aziak luta tin a recipe a share theina tour blogger account asiam sakngal bok mase kar khatvel akal nu chuan aning le ngal daya rock climbing lama ate chuan in ziak lut le in thildang dang chu ati kwal vel tamai mayani chuti lain pulai thiana chuan ahun ol neya piangin huan thlai le pangpar te chu tuya pe kwal thina chu chu anuam ti zong takni in jiminga ron hopo chuan chenghwani hne na changa huan thlai en kol dan tur asya nwal thu te chu asoi veluama chenghwani nu le pa te chu aza thiam hle atuka office a jiminga athut lai chuan jiwi churon lang thutin akwa vel chiam maya hi donga lo elo lutuk chuan a chwa sanjui ngal mak mai bo jiwi chuan jiminga chu thil e chwa pui tura asom chung chung awangin jiminga po chuan pe vak lo chungin ai chwa puya chutia thilan edun lai chuan jiwi in jiminga chu abial pa ni turin asom thuta ma se jiminga eroin naw angba ka en lo thu in achang mak thung chu chan na chu jiwi lo be seilok ani awangin beidon maya tum lo thu in achang vele a atopa chuan jimingan apum ve nge a ring tlatani chumin hu chuan jiminga chen na hmun hria chwa tumin kholaya kalmai mai te chu azot kwal chiama awane siamin piwanui bazar ho chu ato khlau mai jiwi chuan jiminga bial nu ani thuwa soya wangin piwanui po chuan shwai lutin ei turte asiam saka piwanuin jiminga alo kol diam to awangin rewak lawa aron thleng ve ngala piwanui nena chuan jiwi chu abial nu ani lo thu soinon mol molin ina tang chuan a shwai chuak zui ta ni chenghwani aron ho chuan anu chuan jiwin jiminga bial nu anga in soin aron tlo thule jiminga chuan naw angba ka a en lo thu a soite chu alo shil ngal zung zunga chenghwani chu jiwi anga waisen taka a hlimna lam ngai to ave to turin aron zui chumi zan chuan chenghwanin bangma wi chu kolin a thu ron la ka tuma thil omzia engke ma soi hnu chuan
Mama wi chuan jimenga le ziwi te inkar chu jiminga soi ang ringot ani lo thei ve tho thu lo shila chu chuan chenghua ni ril ru chu ati buain a thik ve dewani ziwin jiminga a mu thei lo wang chuan abial nu ne na lo in date mek hi donga chu awapana hi dongan ziwi a mu chia chu lo biru ngalin ziwi chuan alo man thung nikhat chu chenghua ni le fangda te chuan tho dun chungchang soi turin an in hnuah chutia an in belai chu ziwi chuan lo mu fu hlawin arukin thla ala a hi donga chu wa thon ngalin hi donga chuan jimenga a sha tir vele a chu vele jimenga chu man mo takin singan li hotela chuan wakal ngalin jiwi chu boina siam lo turin a shila chuta jiwi chuan jimengan chenghua ni adu ti chu shethiamin chenghua ni chu fer taka a el tur thu te chu a soi ta mia mai boka ti chuan jimenga thu soi kal zonga che thutin chenghua ni office a chuan nadil turin avalut thoi maya chenghwanin ani na tur ang taka pangai taka dil tur alo ti chuan jimenga chu ko in a chuak le tari ani nabana jimenga le chenghwani te chu basin an hoduna chuta chuan jimengan chenghwani chu in thlashung taksi hian fangda nena an inkar azota chenghwani chuan in ne lutuk chu an ni lo thu soin anno panlaya changa in threto ero ani thu a soi thunga chu vele jimenga chuan chenghua ni adu thu chu soi chuak le in tunchum chu chenghua ni po in achang ve tange nge a chu ba sa chuan lungchim takin an infop zui inan thlen chuan an room lam ve ve an pan ngala ma se an hlim lutuk chu muhil mai thelovin jimengan chenghua ni chu message athona atuka arwala na akal arotani chenghua ni mu achak boxi anu in aman chua kangti a hlau boxi awang chuan jimenga chuan a phone chu hrui nen thlungin balcony atang chuan chenghua ni tukber zona awai thlak tira phone kaltlang chuan engemo in hril tonin atuk jing darnga in mu chu an intiamani jimenga chuan na atho alai po in chenghua ni ringot mai chu angai tu a mu reng mai chu adu ani deu top mai chenghua ni po chu nalama boy viau ma se jimenga mu chu a thul du big chuang lova jimenga chuan chenghua ni man hun chu ngak theilovin in mu chuan lama lunch avaken sak top maya chuta chenghua nin nathok pa a thila e chu mu in a khonga ilutuk chuan abar ringot mayani Mrs. Jangila chuan jimenga chu singanli hotel lalet vaturin alo norve chena ni som chung chia huna nei thu te chu shilin jimenga ero chu azam chete lo maya headquarter lama report apek mai tur thuwa soi chuan Mrs. Jangi chu athin rim le lama chenghua ni le fangda te chuan thodun chu anrel fel theita a chutia pona ti pa a an kalai chuan me chenau pangpar zuar hian in ngai zonge moti in fangda chu chenghua ni pangpar le sak turin aloti a chuta fangda chuan pangpar le sak atum lai tak chuan jimenga ron lang thutin nau pangte pangpar zur chu ale sak wata chenghua ni bel pa ani thua soi chuan fangda chuan lam siamin akal san tadaya chumin hu chuan chenghua nin jimenga chu a chai zui zana chuan mangmawi ina kaldunin an in ngai zon thu chu an puang ta a tin chenghua ni chuan a unau pa le mangmawi te inkar a hria dai to thu te chu soi zuin jimenga po chuan an ina dinner kel ho turin asom ve ngal jiwi chu phur takin singanli hotel a chuan athok jan ve don ta a thilti manga anu ma a theina lantir atum thua soi chuan chenghua ni po chuan thataka thok turin du sakna a hlan ti chuan a staff te chu fuina thu thatak tak shilin an hotel chu topte na alan ngei theinan theitop chhuatlang turin angena ma se liawganga bok chuan athu soi chu arun kalle chuti lai tak chuan piwanui chu afanu eitur peturin aron thleng ve che a liawgangam thamlo taka chenghua ni achang zot a mu chuan afanu chu thil ei masa photurin asom daya nema sila chenghua ri chuan meeting ane mek thule thil ei mu ta po a chen ri lo thuwa lo shila chu liawganga chuan nui zat nan lo mangle in chenghua nin anu chu a roi chuak zuya a na tho na boina asiama wang chuan hau shepin chengzawa chauril ru peto turin atita shep maya thil thleng chu jiwin ral khata tanga lo mu chuan
chenghuanin anu ne na changa mangai na adon angte chu don ve achakin athik rum maya anu ne na chang chuan chutiang mangai na chu ala tong ve ngai lovani chenghuani thin rim le mut fu lo lutukin anu a hau shep nu chuan piwanui chu rilru na takin akal ta daya chenghuani po chuan ngai dam dil du bik lo ma se anu chu angai to em thawa wangin jimenga chu anu lo ngai ven sak turin angen ta ringot mayani jiwi chuan piwanui chu lo vatlo in ai tur siam te chu tuiti takin ai saka chuta piwanui po chuan athin rim na te chu lo soi chuakin jiwi chuan athiam ang tokin alo hnemol pola chuti lai tak chuan jimenga aron thleng ve chia piwanui hnena chuan chenghuanin hotel lama Harsatna atona satjia te chu shilin ama din hmuna changa ngai to apui tur le ari ru sha thiam sak turin angena alung oi theinan ge fa hon sak bok jiwi chuan jimengan chenghuani adu tak zeti a mu chuan deuso dewanuin a chai zuya chuta jimenga chuan chenghuani nena an in date mek thu chu shilin jiwi chu inrol boy lo turin a shil boka jiwi ngei po chuan in me ati ve thawa wangin jimenga le chenghuani te chu limreng turin du sakna a hlan ve ta ni jimengan piwanui abeng dai the hnu chuan chenghuani shrai turin hotel lama chuan avalet le a chuta chenghuani chuan in a ho a anu chu thataka in biak na nei puya du thu asoya ma se in an wathlen chuan piwanui chuan afanu in dinner alo ei dai to ti chu asia a athin rim hle chenghuani thu soi chungun takin angai thlak saka anuna anu in rol tamlutuk chuan nasataka amimal nun angong dan te chu soi chuak vekin sin chuang kwa te nen chang kopa in hual na an lo buat sai sak truma aben te kha tun thlenga ala thengil theilo thule chu chuan chiang taka anun a soi ngin thu thleng chuan a soi chuak ta vekani rin lo tak main chutianga chenghuanin tlang taka aril ruwa thu om a soi chuak vek chuan piwanui thinlung chu a hne hle a afanuta na thil thaber ber alo du sakna le lim tura adu lutuk na chuan afanu chu sheom na bak alo thlen lawani ti chu she chuakin a in thiam lo tak zeta tuna tang chuan thataka a support la to tur thu shilin an inkara in ria thiam lo ton na om te chu thei ngilin in rem taka oman tum ta ni atuk chu chengzawa birthday ani awangin mama wi chuan gift special tak asiam saka chumi hnu chuan manmo takin afapa dingdinga shwai turin kindergarten a chuan avakal ngala nema sela anjir tir tunu chuan songhwai minan aron shwai to thulo shilin anu zela po anfapa shwai aphal sak to lo thualo shila abial pa chau ngai sak angin mi hnena alo soyani mama wi chu athin rim hle a apachal hlui ina chuan vakal ngalin anfapa chu shwaya watuma ma se mawin angien lom chungpo in dingdinga chuan alo du tlat lo maya apa chuan diklo tak taka anu chungchang alo shil thina wangin dingdinga chuan anu chu a ho chan dewani chuti lain chengzawa chu mawinen in mu antum na restaurant a chuan alo thleng masa a mawi ngai na zong lir chu lo order lokin revak lo hnuah mawi po chu aron thleng ve a hlim mel putlu sham tumma se ari ruwa chuan afapalak le dan ngot chu angai to a chengzawa chuan a defense lawyer ni adu thuwa soi chuan mawi chuan a rem tilova a chan chu in ngai zong an ni na chuan an fapa enkol tu ni in chu na a chuan ngong thalo anei the aringa chu mai ba ka chengzawa hne na chuan an inkar chu anu le paten an pom the arin lo thu soin an inkar chu ngai to anon le turin a shila chu chuan chengzawa lungati oi lo hle reivak lo hnuwa chenghuanin a unau pa chu aron zong hmu'a chengzawa chuan thil thleng engkim chu lo shilin mawin afapa akol the nana puya tum thule anu fa inkar a that the nan singan li hotel parent child event buat sai adu thu te chu asoya a thei angaranga mawi propose atum thu te chu soibokin chenghuani po chuan a thlop hle a ruahmanna asiam pui tur thu a shil zui atu ka chang chuan chengzawa chu mawi case boy puin rim takin na athok ngal char chara fa en kol in chu case a mu thei zong te chu en chuak vekin evidence poimo tur te chu mawi a pezela songhwai mena chanchen thalo tak te chu a hai chuak nual bok
chu mai baka a hlo lu na kat ber chu mangmawi kuta chuan da in afapa ding ding ane nun nom zok apek theinan rim taka hna a tho tur thuat yama chu chuan mangmawi thin lung chu a hne in loma wanga mi tuinen chengzawa chu nget takena ko a in thla lova malam pandun zel turin an intiamani mangmawi chu afapa tlo turin kindergarten a chuan avakal le a ma se apasal hluin zirtir tu te hnena chuan mangmawi chu an fapa mu tir lo tura alo cha lo ka wangin an lo rem tilova chuta mangmawi chuan zirtir tu hnena chuan naupang tele an nu le pa te hun mandun na tur even an buat sai tura chuan dingdenga chu kaltir ve sham turin angen le a ma se zirtir tu nu chuan songhwai menan arem ti arin lawa wangin o apo thangam lova chu vele chengzawa chuan mangmawi lawyer ani thulo soin mo phurna alak vektur thuwa shila ti chuan zirtir tu nu po chuan principal phalna alo dil tur thu asoi vetani lelama chenghuani le jimenga te chu in khata cheng ti taka an inzom na chu athuk tia tiala chuti lain jiwi chuan anu chu somna le kha pe in parent child event atel ve turin asoma chuta che chuan Mrs Jangin afanu chu senganli hotela athokti chu she chhuakin thin rim takin a hawa ma se jiwi po chuan atwar thei to big lo a thin rim na zong zong te chu au chua puin anu chu piwanui nen ate khin hiala na satakin an inhnial zui chenghuani chuan parent child event in buat sai na chu fangda kuta chuan ada a ti chuan staff tenin hotel kota in buat sai na chu an kalpui tan tamup mup mai lelama Mrs Jangi chuan jimingan hotel guest room system upgrade atum thu lo sha in chumi ti thei tura athu nei na chu a hli saka hi donga chu alo mang ang man hle ma se jimenga heroin enga awak angai lo thunga Mrs Jangi thil ti dan chu alo rin lok ang che ani thu soin an maloka headquarters video conference lo om tura chuan athu soi tur ngai thlak a chak to thuwa soyani parent child event a chuan jiwi chu ma taka kalin naupang ho chu moi tak takin an thla alak saka ma se anu mel a mu lawa wang chuan annual ve deu thung jiminga le hi donga te chu video conference a chuan an va in lana Mrs Jangi chuan company luber jon nena chuan jimenga thilti te chu a report zunga chuta jimenga chuan autumn Shanghai cooperation summita hospalna a mu thu soin hotel system ti changlun nan an thlakhat performance manarota chutianga an ti ani chuan olsam taka kumthum chung hlep an mu thei tur thuat yama chu athutluk na chu jona chuan tha ati hle a support la thu a soiboka wangin Mrs Jangi chuan jimenga chu athu neina apek kirle ngala ngayani meeting an nei zo chuan Mrs Jangin jimenga thutluk na kal zongin thela soile a chuta jimenga chuan headquarter lama le tumna anei do lo thu tlang taka shilin singanli hotel chungchanga chuan beisena diglo lutuk nei to lo turin acha boka ani lo chuan aming chiat pha mai tur thuwa shilbok chiminu chuan jimenga chu parent child event chim turin singanli hotel a chuan avakala chimhwani tan thilpek aken sakbok relo te hnuah event chu an chanta a chengzawa chuan mascot costume ha a hosin naupang zong chu an game khel tur a shilfia an nu te theu chu an chan chuak donani ma se dingdenga chu atel vedu tatlat lo maya anu chuan abial pa chau angai sak thu soi chuakin alaka chuan athin rim hle a chengzawan do thei taka a min nu chuan dingdenga po chuan anu chu chan chuakin nget takina ko a mangmawi chu chengzawa chunga chuan alom hle chenghuani po chu alo hlim venga chuta thogle khata thliron tle vakin an promotional frame chu anging tawak maya chenghuanin ava en chian chuan ado na thing chu olsam takin atliak thei ti awa mu chuak ado na thing chu nget taka chelin badlar khuya chu fangda ko wat turina shila thlila chu aron na tial mai si vanei thak takin thli inati chiat ma in jimenga aron thleng man hlawa anzara event chu tluang taka kalpui thein jimengan chenghuani chu athil pek thri chu aur tira chenghuani po chuan angai hlutak zetani fangda chuan chenghuani hnena chuan
an thir frame cha chu khom danin a zir lawa wanga a hun taka arun thlen man lo thu le leugangang thin man mai rod thu soin van duai thlak takin thlena takarun tle chuan thilpui zok a thlen pha chep thu a soya chenghwa ni hnena chuan a thiam lo thu a soi mol molani jiminga chu East China huam chunga president atan hlan kayani a bara chuan alum na hun te chu mangin abik takin hi donga chuan alum pui hle chuti lain chenghwa ni chuan meeting a kowa chuta chuan fangda ne na an tho dun na ti to pani thule leuganga ban ani thu chu apuang ta rup maya leuganga lung oi lo chuan alo hnial na sa hle chuta chenghwa ni chuan leugangan thu nei na ahman swal dan zong zong tele lebruk adu awanga thir frame chu thing manga alo thlak tir thu asoi chuak veka leuganga ero aphana sa hle ma se chenghwa ni chuan ban na lekha thelu turin ati zui maka chuta leuganga thin rim lutuk chuan a chwa zongin chenghwa ni chu tuin a the pop mai jiwi chuan video alo cover veka wangin jimenga chu awathon ve ngala chu vele jimenga chu singanli hotel lampanin a chuak ve ngal awathlen chuan chenghwa ni chu anom lo mel hle a nanga lutuk le a thil ngai tu atam lutuk chu anat puya ni ber jimenga chuan rang takin damdoi ina ashwaya chenghwa ni chu na thokte du sak thin takani awangin chutianga phatsan na atong tamai chuan aril ruatin a hle a jimenga chuan lo hnemin ati hlimnan thei to pachua atopa chenghwa ni po chu aron nui chuak vele theita ni atuk jing ma taka jimenga chu sumdon na thila ajin chuaka konga po chuan chenghwa ni chu kol le in angai tu a hle a hadam tur le ekma ti lo turin acha mol molani chenghwa ni chu azia omdeu hnu chuan shopping mall a akala chuta chuan be selo takin a thopui hlui dua doi nen chuan an in mulol maya a hna atanga bang hlim hlol lo ni in chenghwa ni chuan an hotel a thok turin a som zuya atira dua doi chu a in ring tok lovin a in sit le a ma se chenghwa ni fuina chuan in rin tok na nei tir thwain lom takin a som na chu apomani lelama anchimenga chuan chenghwa ni angai to em awangin ahna chu manmo takin atifel zungzunga athei angarangin sanghaya chuan alet le ngal chuti lain jiminga pa yauren fuwa zela tanga chuak lim hlol chu villa a chuan arun lang thut maya piwanui chuan tunge ani ashiat lawa wangin danatum na sa hle ma se puren fuwa chuan enga ma ngai lo ang mai hian in chunga chuan alutlang mia jiminga mu adu thu asoya wang chuan chenghwa ni chuan jiminga pa ani ti chu asheta ngala rang takin jiminga asha tir ve ngal jiminga aron thlen chuan a thin rim hle ani ti asha takin apa chu in atang chuan a roi chuak ngala airport lam chu pan puin Switzerland athona tumani nima sela apa chuan ramdanga kal chu alo du alo bur maya hun rem chang chu watin karadin vele atlan chuak ta dayani apa chu anau panlai chang to in an chung ka boina thlen tu berani a poisa khel ching takani awangin anu nen chuan atwar na sa berani a rol thar nun po chu sheom taka ahman chho angai pha hiala chu wang chuan apa chu a hongoi ngoi ani